Pasalṭha Raltawna bung hnihna ziaktu Rohlupuia Renthlei Valupa chuan mi tumah hi kan hnuaichhiah ngai hauh tur a ni lo. An nun hlui kan hriat lo emaw? Mikhual pawh ni se an chunga that chhuah hi kan pi leh pu te nun mawi, kan chhawm nun tlat tur chu a ni. Sem sem dam dam, ei bil thi thi tia neih thil ui ngai hauh lo tu, kan thlah tu te nun mawi hi kan chhawm nung zel tur a ni ngai e. Dinhmun tha zawk leh tam zawk nihna avanga midang hnuai chhiah ching te hi an tluang rei ngai hauh lo. Kan lal leh nu naute innghahna tur te in la ni e. Inrem lo hman kan ni lo ve. A han ti dam dap a. Hmai sen ṭawn ṭawn chuan Thangbuanga te ṭhian ho chu an ding sawi ṭai mai a. Raltawna chuan, Kuza, kan thiam lo a ni e, min ngaidam teh u. Hei, khua a tlai chhiat hmain kan thangte chu kan va bih ta ang e. Tiin kal tur chuan a inher a. Chalhlira pawh chuan, Ni e, kan liam zui mai loh zawngin kan tlai lutuk dawn e. Buanga sa kha nangin lo chanpui hlauh tawh khai. Tiin kal a siam zui a. An hmel a han enin chelh luih mi niin a hre ta lo va. Valupa chuan a thlir liam ta zawk a. Valupa Zachua ho chuan savawm sa chu an chan ta a. Sachan pa chuan Zachua chuan, Zopui khaw tana theihtawp chhuah tur te, Midang tana hnawk saka awm a that loh zia leh inlungrual lo tham an awm loh zia te chu sawi malh malhin Thangbuanga te thian ho chu a zilh malh malh a. Raltawna leh Chalhlira chu uih zawn ang vutin an liam ta a. Mual khat an liam leh chuan Chalhlira chuan, Ngawi tak rawh se, ka va la bin dawn rua em? Ti bal bal chung chuan chil a pik thawt thawt a. A lung a dam hauh lo. Raltawna erawh engmah sawi zui lovin a kal mawp mawp a, a rilru chhungril erawh a dam mawlh lo. A pa hmusit ang hrima Thangbuanga te tawng che duh dan khan a lai a vilh ngut ngut mai a, a chawr chhuahna chanchin chu chiang zawk a hriat chakna chuan a tur ngut ngut mai a ni. Mual khat an inbah liam leh chuan an thang dai an thleng chil a ni ta mai a, an thang chu an en zui nghauh nghauh a, per a awm hauh lo chu an beidawng titih der mai. An thang kamna mual dung tawp kawrte kamah chuan thang khat en tur an la nei a, chu lam chu phur fahran lo chuan an pan dun leh ta a. An van nei siam nge ni? An thang tawp berah chuan sakhi a lo awk hlauh mai a, an va hlim tehlul em. Chala chu han khek deuh rai raiin Sakhi chu a lo la thi aw zawng lo mai. A zuang ta zawk zawk mai a. Mahse a nghawng a awktu hrui chu tal chat zo mawlh hek lo le. Raltawna chuan a khawng hlum ta a. An thangte kam tha lehin hlim taka nui dun var var chung chuan khaw lam panin an liam zui nghal vawk vawk a. Chawl khawmuang hauh lovin khua an lut rawi a. Chalhlira te in lam chu an pan nghal a. Pasal tha lai hanga chu lo awmin a lo chiau au thuai a, an taksa hliam neng nung te chu a han hmuh chuan mak tih hmel tak hian Sakhi awk pawh haw mai siin hliam in neih zeng zung tang mai, eng boruak ngein tawn chu le? a han ti hlak a, Chala chuan Eng dang ni lo ve, kan sakhi khawn hlum tumna lamah hnim leh ṭhang pik kan tawn nasa deuh a nia, a ti sam e ta. An hliam hnu hma te chu a han enin chutiang mai chu ni theiin a hre lo va, a chhan hriat ngei chu a duh a ni. A fapa chu melh kanin Raltawna awm bawr a hliam hnu hma thuk hmel fe mai chu a han thlek deuh vang vang a, Uai, kha lah savawm hnu hma ni rengin Engin ti zo ta nge a nih tawn a? A han ti dam duai a. A bianga a thlan tui luang han huih pawk pah chuan Raltawna chuan, A, khulai tumpang mual luh thlak dawn Khiangpui pengah khan savawm nen kan han inchai thiak thuak alawm mawle, tiin a han chhang ban chalh a. An hmelah chuan sawi lan duh lo eng emaw tak an nei ni hian a lang a. Chu erawh zawng zawh chhuah luih ṭal tum lovin an sa awk chu lei ka pui lamah chuan a chanpui ta sawt sawt a. Sa kal tur leh i lo an dah hran hnu chuan sakhi sa chu an insem ta a. Raltawna chu muang changin an in lam pan chuan a chhuak zui a. Chala pawh Lalsa pe turin a liam zui ta bawk a. In a han thlen chuan ni pawh a liam ruai tawh a. Raltawna chu sa nen inah a han lut a, a pa chuan lo lak sakin a rep fel zung zung a. Zanriah a bawl peih tawh avangin a tuk lama ei atan sa chu a then a chhum zui bawk a. Sa hrang thenkhat chu thenawm khawveng te a han hleh diat diat a, vawikhat ei zet tur chu Tawna chuan chawi chhuakin an veng thler tawpa hmeithai nufa Hauthangi te in lam chu a pan vang vang a, an nufa ei khawp zan chu a va pe ta a. Sa emaw, chawhmeh an lak reng rengin anni hmeithai nufa hi an hmaih ngai hauh lo va. Chhungkhat ang maia inpawh leh inngaina tlang an ni a, chung thil chuan Raltawna nun pawh a tihlim thin hle a ni. Zanrian kil lai chuan Tuathanga chuan a fapa chu han melh vang vang a, Tawna, hei tlangval tia chhal ngam in ni chho ta reng mai. I theihna leh thahrui, huaisen dan chin zawng a hre chiangtu ka ni e. Tunah chuan i nu, nangmah hringtunu ngei chanchin pawh i hriat a hun ta e. Tiin a aw a han thian kharh kharh a. Kan khaw dik tak hi Lungbial khua, Kaivunga khua a ni a. Raltawna chu a meng deuh kawk a. Titi-ah leh tlangkamah chuan Lungbial khua hi a hre tawh thin a. An Lalfanu hmelthat zia leh pasal ngaihsak hauh lova a awm dan te. Lalfanu chuan a fa neihna pa leh a fa chu a nghak reng a ni tih an sawi chu thawnthu ang maiin a hre thin si a. Chu ka pa, an Lalfanu hmelthat zia leh a chanchin thawnthu anga an sawi fo hi i hre ngei ang maw? tiin a pa thu chu a lo pawt chat zat a. Mit khap sak sak a zawi muanga chaw han ṭham khawm pah hian Tuathanga chuan Chu Lal fanu chu i nu a nia sin, ka fapa. A han ti thawp sat a, Raltawna chu a meng phawk kher mai. Engtin a ni ka pa? A han ti deuh ha a. Tuathanga chuan Lungbial Lal fanu nena an chanchin leh tun thlenga Lungbial khaw lam hawia ke a pen ngai tak lo thu te chu a fapa hnenah chuan chiang takin a sawi fai ta leng a. A hmelah chuan hahdam huai ni hian a hriat theih a. Kha kha nang nena kan chhungkaw chanchin chu a ni e. Tibuaitu hmelmah nei hauh lo ila zo. Nang chu lungbial lal tupa duat i ni ngei ang le, a han ti sap sap a. Mak ti em em hian Raltawna chuan a pa chu a han melh vang vang a. Chutianga i chunga titute chuan an la tuar ve ngei ang. Ti sapin a tho chhuak a, thawnthu ang maia a lo hriat thin chu ama chanchin ngei a lo ni si a. Tunah chuan fahrah ni lovin nu leh pa hmelma vanga inkawp rem lo mai chauh an ni tih te, a nu chu Lal fanu Tlangthang hat a ni tih leh a pa lah pasal tha huaisen leh khawtlang muantu a lo ni reng si. Laltupa a ni tih a hriat te chuan awm ngaihna reng a hriat tir lo va, a bing deuh chuk chuk ni mai hian a hria a. Lungbial khua leh tuite u lo inring rawh u, in duh lo a in um chhuah tak leh a hlimna zawng zawng in chhuhsak tak Tuathanga fapa mikhual turin lo inring rawh u, tiin a phun sep sep a. Bulu han chuh zo ila, Lungbial khua chu ka pal ngei ang, tiin a phun sap sap a. An hmun hnawk te seng hawi pah chuan Tuathanga chuan, Ka fapa, tunah chuan kan chhungkaw chanchin dik tak i hre ta, i lai a na ang tih ka ring e. Mahse, mi dawh thei lo te anga chet vut vut te, bawh buan buan te hi thil tha a ni ngai hauh lo va nia. Lungbial khua leh i nu ngei pawh Paul te han tla fel ila i va la tlawh ngei ang chu, a han ti sap sap a. Raltawna'n a pa ka atanga chutiang a han hria chu a hlim kher mai. Bu han seng zo se, chal hlir a hruai a lungbial lam pan ngei chu a tum ruh khawp mai. Chala a hman ta lo a nih pawhin amah chauh pawhin eng han hrehna chhan tur a nei la ni law. Rilru a helh kam nei ṭun chung chuan Zawlbuk lam a pan ta a. Zawlbuk tualah chuan Chala chuan a lo nghak vang tawh a. Bawhbel bawh liamin an inzui lut dun ta a. Mei engin a chhun phak loh thim chhawlh lam chu belin an pahnih chuan an phun sap sap a. Chuti an titi sep sep lai chuan Thangbuanga te thian ho pawh an rawn ri lut ham ham a. Pa upa lam pakhat chuan, Kha, Thanga, vawiin lam in che fuh hle mai maw? Hla do cham ri vau vau chunga kawt chhuah in han thawm thin hi chu ngaih a nuam teh e, a lo ti var a. Thangbuanga chuan, A, Pavung, i ti lawmawmin a zahthlak zawk e. Kan vanneih ni a ni e, tiin a hawi kual ruai a. A mit chuan zawn a nei ngat mai. Pavung, tia a ko bawk chuan, Engtin nge ni? Khatiang salian tham i han thal mai ni le? Han hriat a va chak awm ve maw? A han ti zui zat a. Ral tawn a te hmu mai hek lo. A, khu, Tumthang mual thlen hma, Khiangpui mual mawngah khuan rah tlan chan tur te kan han melh kual a, kan beidawng haw lam Daitam te hruta kan kir ta kha kan hmaah a rawn inlan thut mai a, ka vannei a siamin kah nawn ngai hauh lovin a tlu ta hlo a ni e, tiin Raltawna leh Chalhlira te hming reng a lam lo. A ṭhuihhruai te hming lah a lam hek lo. Thangbuanga zawng an hriat chian em avangin rin dan tawk an nei ṭhum a. Chutih lai ber kher chuan thim tham aṭang chuan Hliampui tuar a ni mai lo maw? tih a rawn chhuak zat a, chu lam an han hawi chuan tumah an hmu lem hlei lo va. Thawm chhuah hauh lo hian Chalhlira chu a insawn hman tlat a tin ni. Tlangval dang leh val upa te kum bih tam chin Zawlbuk mei chhim tur an rawn kai ṭak ṭak a, tlangval ho pawh an lawm nu te in lam pan leh A rem rema chuang kai tur chuan an chhuak ta sung sung a. Tlangval te an chhuah zawh a, patuai tir leh upa lam deuh ten thiam hnang deh pah a titi an vawr lai chuan Tlangau pa a rawn lut hlawl mai a. Valupa Zachua chuan, E khai, Tlangau pa la ni rengin engte i lo lan hlawl mai ni? Pawihai a awm ta em ni zawk? A lo ti var a. Tlangau pa chuan, Eng pawihai awm dang lo ve. Zanin chu pasal tha lai hanga nen lo chuang kai ang hmiang maw? Lalin a ti e. A han ti dam diai a. A tlangau laia naupanga hrawkna awki nen chuan a inthlau kher mai. Valupa chuan, Che hei! Keini teh lam chutia min han koh tak si chuan Kan lang lo ngam dawn em ni le? Lo han chho tawh. Pasal tha lo thlen tikah kan rawn lang mai tur lah ni. Tiin Tlangau pa chu a han chhawn a. Tlangau pa kal liam hnu mai chuan Laihanga pawh a lo thleng chilh mai a. Pa upa lam pakhat chuan, Kha chu a. Eng thu hla tak ni dawn maw le? A han ti khauh a. Ngawi teh, Sipui ruam lama tumpang kiu thawm khan kan Lalpa beng a luh ngiang em ni dawn le? Za chuan a tih chuan Laihanga chuan mei han kil pah chuan, Bulu chu hmain kan chian emaw niang ka lo ti mek asin chu a, i hman tura riak ka lo ngai ngawt a, a han ti zui bawk a. Thenkhat chuan, Khai, Lalpa kona che u chu han chhang tawh u. A ring a kham lutuk zawngin a lung ni lo dah rual ange. An lo ti mek bawk a. Raltawna leh Chalhlira chuan nula han rim mai tur leh han chuan kai mai ngamna la nei hek lo le. Zawlbuk an chhuahsan hnu chuan lenna tur lam an han inzawt ngial a. Nula in han chuan kai maina tur hre ta lo chu Raltawna'n unau bera a neih Laikungi te in lam chu an pan leh ta nge nge a. Chu in chu mahni in ang maia duh thala an tal vena in a ni a, a tul apianga an puibawm leh chhawmdawl thin an ni bawk nen. Laikungi nau mipa naupang Lianthanga phei chuan anni pahnih hmel a hmuh loh hi chuan a lam ruai thin reng a ni. Tlangval inleng pawh la nei ngam meuh lo, Laikungi chu an chhaih nui uar uar zan tin mai a ni ber e. Valupa Zachua leh pasal tha lai hanga lal inchuang kaiin an lal Lalvunga mikhual thu leh hla an han hriat chuan rei rial lova Sipui lama liam chu an rawt chuk chuk a. Tumpang chet zia chian phawt a, a la awm ngei a nih zawngin buh lu chu fel lama riah chil atan tiin va chian hmasak zet chu an tum ta a. Chuti a nih loh zawngin Lianphunga pasal tha Zahranga ten an rawn hriat fu hlauh zawngin an tual thu a che rem rum ang tih an hlau ru hial mai. Rei han rialna chi nia a lan loh avangin a tuk maia chhuah an rel dun a. Valupa duh dan angin Raltawna leh Chalhlira te hruaia kal chu an ti tlu nghe nghe a. Zawlbukah Valupa in a lo kam keu mai turin thu an dah ta a. Lianphunga pasal tha Zahranga kan han sawi lang tak a, ani hi Lianphunga pasal tha chhuan vawr, Laihanga te nena vanglai rual chho an ni a. Intawng chiah lo mah se, Zahranga zia engkim chu an hre ve vek mai a, huaisen leh inbeih thiam zet mai, hrohrangna leh naute chhan tina zet mai hi a ni a. Zopui khua nen hian chhim chhak lam hla fe ah chuan ram bawh khat vel zet an inram ri nghe nghe a. An karah hian laklawh ang reng zetin zawl bik nei lo Sentlang khua an awm nghe nghe a. Pasal tha hro hrangna leh mahni chipuite pawh a hamthatna tur a nih chuan pal hreh hauh lo hi a ni ro va. Thahrui nei tur tak a ni tih a pumrua leh Fuke atangin hai rual a ni lo. Chutianga mahni khua leh tuite chhan nana kawlhsen leh huai tak chu ni mah se, ralrel thiam lamah erawh Laihanga te nen chuan tehkhin rual an ni lo. Ral khat atang pawh a hriat hlawh ve ve ni mah se, an la intawng remchang hauh lo va. An intawn teuh ber tum chu chhak nawr a lusei lal intel khawmin ṭan ho an rel tum kha a ni ta awm e. An lal ve ve te hnung zuiin an tel ve a, mi bo an awm avangin Laihanga te chu chu lamah chuan an thawk chhuak a. An kir leh chuan Zahranga te lam chu an khaw panin an lo liam fel hman tawh a. Chumi tum tih loh chu han intawng zawngin an khawsa zui ta lo hrim hrim a ni. Zahranga zawng mahni ram chin hauh tina fu siin Thenawm khuate ram chhunga ther hlo zawn leh salian tham be a chhuah ruk a hre hauh lo. Chu tak chu a zia a mi tam takin an ngaihtheih loh lai tak pawh a ni reng a ni. Lenghawn ar khuan hma deuh chuan Raltawna leh Chalhlira pawh Zawlbuk panin an ṭin a. Zawlbuk lut mai lo chuan Zawlbuk tuala chawi lung an dah chu an han bel that that a. Chalhlira chuan a khup thleng thaw thang chuan a han chawi vawk mai a. A pumraw len loh ang aiin thahrui a nei tih a hriat hle. Raltawna chuan a han chawi ve a, sai ngar ngar chung chuan a ngal rek chen awr chuan a han chawi a, thawlui huam huam chung chuan a han nghat a. Hei ha, ka va chawi kang lo teuh em? Tiin Chala chu thim thamah chuan a han nek kat rawk a, Chala lah diau duh hek suh. Tawna kawngah chuan a han kuah chat a, an vir dun zak zak a. Aw han thian kharh ri an hriat chuan an inthlah thuai a, tumah phei zawng an hmu hauh lo. Mual veng arpa an han khuang thliai thliai a, veng mawng lam arpa chhiar khuanin an chhawn liam vawn vawn bawk a. Raltawna chuan, Titeh, i lut teh ang, ti pahin chawi lung chu a pu nawlh a, Zawlbuk kai ṭen hrulah chuan a nghat zuk a. Bawhbel bawh liamin an lut zui dun ta a. Valupa Zachua chuan a lo hui dun zauh a, Chu lam chu an pan ta a. Tlangval nawlpui lo thlen hma chuan a tuk lamah tukṭhuan bar zawh a sihpui lam pana zan sarih vel thang tura an chhuah tur thu a han hrilh thawr a. Anni ṭhian dun pawhin nui var varin lu an bu nghat nghat a. Mut hmunah te chuan midang hriat hlau tak chung chuan sihpui ruam a han chet tlat an chak zia thu chu an sawi dun sep sep a. Raltawna nghe nghe chuan Aw, silai hum chhuah tur nei ila, tumpang chal ngei mai chu thuntling el awlin a chal damah han sai deuh mai ila ka va chak em? a han ti vang vang a. Zanlai ar khuan thleng dawn mai chuan duhthusamin a meng kar mai a, chal a hnar bur bur lai chuan tumpang chal mitthla rauh rauh chung chuan a muhil ve ta siai siai a. Leilung a lang det det tihah chuan Raltawna chu a harh hlawl mai a, Chala chu hnawk zavin a tho chhuak ta nghal a. Midang tih harh hlau tak chung chuan an chhuak dun a. Raltawna bawk chuan chawilung chu a kokia chhuang nawlhin a hmun ngaiah a va dah leh ta a, mahni in lam pan chuan an inthen ta nghal a. Raltawna zawng, hmeichhia awm ve lo ta chu. Zing tui chawi turin an tui um neih zawng zawng nen chuan a liam zui leh nghal a. Nu leh nula te zing tui chuh hma chuan a lo ngah fel diam thin a ni. A pa in tuk thuan a bawl dawn chuan, Ka pa, Chala pa leh Val upa hnung zuiin sihpui ruam lamah zan sarih vel kan thang dawn e, chafun tur han kep ta che, tih pah chuan hreipui a hum chhuak a, tual thing khawna thing tum ho chu a ek phel zui mawlh mawlh a. Chutia thing a eh mawlh mawlh lai chuan Laikungi tuichawi haw lam chu an tualah a rawn ding hlek a, Kutawn, vawiin lam chu thing min phurpui hman ang em? a han ti lawi rat a, Ahawi! Vawiin lam chu ka va hman lo ve Kungte. Ram chhuak ka pasal tha hnung zui ka tum laklawh si a, ka lo hawn ve leh ni rawh se aw, tiin a han chhang dam diai a. Kungi pawh chu hlim taka nui sen sen chung chuan an in lam panin a liam zui ta nghal a. Tua thing nei lo khawpin an awm ta mai em ni aw tia ngaihtuah rauh rauh chung chuan a pa in tuk thuan a peih thu hriain inchhung lam a pan ta a. Tuk thuan bar lai chuan Tuathanga chuan a fapa chu a fuih malh malh a. Tlangval tak takin ni dawn ta. Ramriahna a reng reng kaihthawh chawp ngaiin awm hauh loh tur a ni. Eirel leh buk leh a vel vawn fai te, pasal tha te hahdam taka siam i tum tlat dawn nia, tiin ramriah leh ramchhuahnia awm dan mawi leh tha te chu a hrilh mawlh mawlh a. I nu Hauthangi te pawh chu keiman ka lo chian ange. Tu a thing nei lo khawpa an awm zawngin keini mualphona khua a sei lutuk dawn asin, tiin a fapa chawfun tur leh riah chawfai chu a siam mawlh mawlh a. Ral tawna in at chhuak, a fei hawla a pen thauh thauh mai chu a thlir zui vawng vawng a. Enteh Saii, kan fapa pawh tunah chuan a tlangval tan ta. Han hmu ve ngat la thlir nin har i va ti dawn em? tiin a phun zui sep sep a. Pasal tha lai hanga ho chuan sihpui ruam ram ngaw durpui mai leh a kum a khua a pal dar ngai loh Zopui khua te meuh pawhin an luh chhuah zen zen loh hmun pan chuan an chhuak ta a. Kawtchhuah lungdawh hmunah chuan chawlin vaibel an fawp khu hlat hlat hlawm a. Zachua chuan, Khaile, Pasal tha, nang in hring han hnawl ta che maw? A han ti sap a. Pasal tha lai hanga chuan hring hnawl nan, Hring zawng kir ru, hring zawng zawng kir ru, tiin silai a han hmet puak dur a, kal an siam ta a. Sipui ruam hi Zopui atanga chhim chhak lam hret, nitla van vuaia an kal zawngin zanriak hmanin ngawpui hrul zawng an thleng ngei ang. Anni zawng, thahrui nei leh chak vak tih takah pen kawina tur nei lo an ni bawk a, an thleng hma phian ngei ang. Valupa chuan hma hruaiin ui zawn ang vut chuan an liam ta pur pur mai a. Pasal tha lai hanga chu a vang lai tak her liam deuh tawh mah se, ram chhuah nikhua ngat hi chuan a la ngaihtuahawm lo kher mai a. Raltawna leh chal hlir a ni se, Tlangval chhuak zawt, tha tha rual an ni nen an kal sawt kher mai a. An tum hun pawh chawchhun fak hun a nih meuh chuan an hlat tawh lo tawp mai. Chawchhun te fakin luite kam hmun rem laiah chawlh an siam a, pasal tha lai hanga chuan heta tang zawngin hun rei kan hmang tawh hauh lo vang. Zawiin kal i rem ang khai. Kan tih tur kan ti hman lo vang e tih lah ni hlei lo, tiin hma a hruai ta a. Naurual zanriah chhum hun velah chuan sihpui ruam thlen hma deuha ramngaw an salak fona hmun min pui an tih mai chu an lut tan a, a kha tawkin sate nau deuh te chu an phawk tlan zauh zauh a, ngal rual hnu pawh a chik hrep hrup mai. An lei nawr khuar te lah chu a vung te tur mai bawk a, an han hawi kual hlawm deuh that that thin a, an phur tlang kher mai. Min pui ngaw chu an pel thuai a, sipui ngaw an dai lut tan ta. Ngawpui tawn tirh mai a luite tui nuam zet mai hmunah chuan chawlh siamin khua a chaw hnuin ni pawh chulai hmun atang chuan a hmuh phak tawh lo va, Chulai hmunah chuan riah buk sual an rel ta a. Kawr kam maupui hmun hrula hmun zawl nuam zetah chuan riah buk an han khawr pum thuai a. Laihanga chu zanriah chawhmeh tur dapin a chhuak a, luidung chu zawh chhovin silai ri sipui lam atanga hriat theih loh tur lam chu a pan ta a. Khua a thim chhoh tihah chuan min pui hnai lam kuam ruam laiah chuan vahrit zan riak tur a tawng fuh hlauh mai a. A pa zawk chu a han kap thla nawlh mai a, buk lam chu a panpui ta vang vang a. Buk an puahna hmun a thlen meuh chuan engkim an lo peih fel diam tawh a. Chala leh Raltawna chuan vahrit chu puah zuiin Maudawngah chuan a theih dan danin an chhum zui a. Lenglen hun pelh hnu deuhah chuan an zanriah bar puar pheng chu buk tualah chuan an zi ar ar hlawm a. A tuk atana ruahmanna a neite chu Laihanga chuan a han sawi sap sap a. Kei leh Tawna hian lui dung hi zawh thlain chhim lam nak pek atangin sihpui hmun kan rawn pan anga, nangni pahnihin chhak lam atanga helin tlang chhip chuan pahin sihpui hmun in rawn pan anga, chhun vanglai velah si-ah khan inhmuh khawm kan tum dawn nia, zanin chu tui takin i mu ang u, vawiin lam kan kal chau bawk nen tiin meilum chu hnung puakin a vaibel a beng malh malh a. Tin, kan ram hauh chin chiana per ze te a la him em tih te pawh nak tip lamah chuan kan bih dawn nia, a han ti zui leh a. Kan chawhmeh hi zing lamah pawh kan la ring thei mai ang chu maw? a han ti zui niah niah bawk a. Mawi tawk an inhem hnu chuan mu turin buk lamah a lut ta a. Raltawna leh Chalhlira chu buk tual hmeichhe kil chuan an phun dun sap sap a. Ramhnuai a han chet vel chu an seilen pui tih takah han ṭitna leh hrehawm tihna an nei hauh lo va, nuam an ti veng veng zawk a ni. Tawna chuan, Chala, bute han inkhung fel ila zin khawthawng mai mai ang hmiang mawle, tiin a han sawm a, Chala chak sakhaiah a tla chek a niang chu. Khawi lamah nge niang? Ka chak zawk tak a ni, tiin a lo chhawn var a. Tawna chuan, Tun hun hi ka chanchin hrilh hun a ni ang tih ngaihtuah chungin ka nu kan zawng chhuak dawn nia a han ti sap a, Chala pawh chu a phur kher mai. Raltawna nu chanchin hi kam khat mahin Tawna hnen atangin a la hre hauh lo kha a ni a, a nuin a thihsan emaw tia a lo ngaihtuah thin te chu a dik lo a ni tih a hre ta chu venkhat chuan a veng hawk nghe nghe a ni. Titi phung leng dang sawi zui tawh lovin mu tur chuan buk chhung an lut ta a. Khuante vikah Raltawna chu thovin mei a nun zui a, a chawchhumte meipui sira a tun fel lai chuan midang pawh an rawn tho chhuak ta a. Chutia Tawna'n ei a lo peih titih der mai chu Chala chuan hrehawm a ti ru kher mai a, Ekhai, thiana, thaw ka va hai chiang em? Tih pah chuan a tul tul a, a pui nghal zung zung a. Tukṭhuan chu an bar zui mawlh mawlh a. Chawfun nen mahni chan ram lam pan tur chuan an inak chhuak ta hlawm a. Laihanga leh Raltawna chuan lui dung chu zawhin chak takin an liam zung zung a. Charpui lui pawhin chuta tang chuan sihpui ngaw chu an lut chho ta a. Sa chu an tam thawkhat a ni tih hriat zetin an kalna hmun tin maiah chuan sa chi hrang hrang hnu hi a chik nuk mai a. Raltawna chuan nuam a ti kher mai. Sa hrang hrang zeizia te chu a pa khan a hrilh hneh viau tak a. Pasaltha lai hanga pawh chuan a theih ang angin a hrilh pah zel bawk a. A bik takin tumpang chal Fing tawh laileng bei an har tur zia mawlh chuan a rilru a luh hneh a, han hmachhawn ve chhin chu a chakin a chak et et mai. A rilru tak chuan silai tha et awt tak mai nena ngaw dur pui pui mai han fan vel chu a chak tak zet a ni. Charpui lui dung chu a hnar lam panin an zawh chho zel a, Thui khat tak an zawh hnu, sipui zawn vel an thlen chho chuan chawlhna atana hmun tha fahran mai hi an thleng hlawl mai a. Laihanga meuh pawhin he hmun zet chu kei ngei pawh hian ka la pal thleng hauh lo zu nia, tiin a han hawi kual that that a. Piah deuha thingnu nghak lian zet mai chu Raltawna chuan a pan phei a, a phul ta hlut mai. Tumpang hnu ni ngei tur chu a hmu hlawl mai a. Pasalṭha Laihanga chuan pan thuaiin Tumpang hnu ngei a nih hai rual a ni lo. A hnuhlui dan aṭang chuan zan sarih zet a liam tawh ngeiin a rinawm. Chuti a nih chuan a lo kalna lam chu an han thlir zui a, Sentlang nen an inrihna lam chu niin a lang a. Thla awm dan a han ngaihtuah vang vang a, thla a mang lam a ni tawh a, an awm lai hian lo chhuak thei mai niin a ngai hial mai. Chulai hmun atang chuan sihpui awmna lam hawiin kawrte kai chhuahsanin mual ding nak pek lama thlein an kal zui ta a. Tumpang kal khan chu an pal zawngin an rim leh sul avangin a zawh ngam loh an hlau a ni. Chak taka kal zelin Sate nau deuh leh nghal rual sawm tha zet tur pawh an pal chhuak a, thal em thlah lovin sihpui lam chu an pan ding ta ngar ngar a. Chhun lai a nih meuh chuan chu ngawpui a then lai thelh hun mai leh chhang pikin a bawh chuk mai inpawlh chuat hmun chu kal pelin chu ngawpuiin a hming a put chhan sihpui ruam chu an thleng dawn ta. An tei velna lamah mihring sul hnu hmuh an nei lo va, sipui ruam hrulah chuan tumpang khan chu an han melh kual a, chhak deuhah chuan an hmu thuai a. Pal lovin an kir a, sipui chu a mawng lamah an hel kual ta a. Valupa Zachua leh Chalhlira pawh khaw chhak lam hawiin an chho vang vang a, luite dung zawhin a hnar kin atang chuan ding lama pengin Tlang chhip lam chu an pan ta a. Tlang chhip han thlen chho phawt a, chuta tanga chhuk zawnga sihpui luhthlak chu an tum a ni. A chang chuan mihring sul hnu ni awm tak an hmu leh zeuh thin a, an sul hnu erawh a thar fahran lo. Tlang chhip pawh an hnaih chho ta viau a, sa pawh an hmu zeuh zeuh mai. Ral tawn a ang lo takin Chala chuan thal A ngul tliang hlarh mai hi a ak zan mai a, a chang leh an sahmuh te chu a han tin kual vel thul a, nuam a ti ham ham ngei mai. Duhtha la han tal vel chu a chak tak zet a ni. Za chu a pawhin chal a che vel chu ngun takin a chik reng a, sa leh ral hmaah pawh ngaihtuahawm lo hle dawnin a hre nghe nghe a ni. Tlang chhip chu an han thleng chho va, a chhipah chuan hmun zawl nuam leh rai, tlang zawl rem zet mai hi an pawh hlawl mai a. Chala chu han tei kual velin nuam a ti kher mai. Valupa pawh chu hawi kual vel that thatin hmun thenkhatah chuan mihring sul hnu a hmu ta zauh zauh mai le. Sul hnu thar lutuk chu ni lo mah se, an khaw mi Chu hmuna kai hnuhnung ber te chu pasaltha Laihanga te an ni a, chu pawh chapchar awl len laia kut sa zawnga an chhuah kha a ni daih tawh a. Chuvangin an khaw mi ni lo, chu hmun pal thin chu an awm tih a chiang hle mai. Ngun takin chung lai hmun hma te chu an han chian dun ta a, tlangzawl chhuah chhawng lampang zawl kinah chuan thingkung sang fahran mai Lawn nawm hmel zet mai hi a ding luah mai a. Valupa Zachua chuan, Chala, nang saw thingah sawn han lawn ta la, khua han chuan tawh khai. A han ti sap a. Chala chu rang fahran mai hian a lawn chho zawi zawi mai a. Khaw chhak lam te, chhim chhak leh an khaw lam thleng chuan a lang fiah kher mai a. An awmna tlang bul thut, Sentlang ho nena an ramri lui te, Chu aia chhak lam hla deuh fe a tlangzawl khawawmna lam lang paw ruih mai te chu a hmu chiang ngei mai. Sentlang nen an ramri lui lam chu ngun takin a han thlir leh a, lui kam an khawram lamah chuan meikhu a hmu ta tlat mai. Ngun leh zualin meikhukna hmun chu a han thlir a, rin aiin a chiang tlat mai. Rang takin a chhuk thuai a, Val upa lo awmna lam chu a pan ta nghal a. Val upa chuan, Eng emaw thil danglam deuh te hmui nei em? a han ti a. Chala chuan, Hemi tlang bul thut, kan ram lam ni ngeiah khuan meikhu nasa vak lo chu ka hmu a, a han ti a. Chhe hei! Chu lam chu rang taka pan a tul ava ni mai awm em? Han ti pah chuan, Khawi nge, ka han chian ve ngat teh ang. Tiin thingkung lam chu a pan zui zat a, a ler atang chuan a han thlir vel a. Chala sawi ang ngei chuan meikhu nasa vak lo a zam riai chu a zuk hmu ta mai reng a. Rang takin a chhuk thuai a, Ti rawh le, i pa te nen innghahna tura kan hmun ruat lam chu i pan thuai teh ang. Tiin an liam zui thuai a. Sipui ruam an thlen thlak chuan pasaltha Laihanga chuan thawm a han chhuah a. Zachuate pahnih chuan pawh thuaiin an thil hmuh leh tawn te chu an han sawi zung zung a. Pasaltha Laihanga chu a ter at mai le. A tute phiangsen nge ni? Chutianga kan ram chhunga mei han nun ta mai chu le, i zuk chil chhuak thuai teh ang, tiin a hmanhmawh hmel kher mai. Valupa chuan a khai. Hmanhmawh lovin chawchhunte bar fel zet ila zawiin kan pawh thla dawn nia, tiin chawfun chu an han phawrh zui a. Raltawna leh Chalhlira chuan ṭhet zuiin chawchhun chu an bar zui mawlh mawlh a. An puar hma hlawm kher mai. Valupa chuan, Engtin nge niang le, Pasalṭha? Khua chawhnu dawn ruai ta. Kan riah buk sualna lah kan hlat fu mai dawn a, A han ti fel fak a, Laihanga chuan, Raltawna nen hian kan riah chaw fai, zan khat tlana na na chu zuk la ta ula, kan pa fain kan zuk thli thlai hmasa ang a. Hemi tlang pangper chuan hnuai deuha sihte kamah khan kan innghak dawn em niang? a han ti a. He khai ni lo ve, in pa fa ngawt zawng a fel lo ve. Chala nen hma kan zuk hruai anga, nangnin riah chaw fai zuk lam tawh u. Tiin hmatawn tura chhuah chu Zachua chuan a thlang chat a. An thu a inhmu hleih thei lo va, a tawpah zawng pasal tha leh phan chang zawk Laihanga chuan, Ngawi teh Valupa, zan kan riak dawn tih ni hlei lo. Kan zaiin i zuk fiah teh ang u khai. Kan riah buk zawng zanah pawh kan bo hauhin ka ring lo. Hmelma leh buaina kan tawk ta a nih leh kawng dang kan dap mai tur lah a ni. A han ti chhuak hlawl mai a. An zah chuan tlang bul thut, Sentlang ramri lam pan chuan kal an siam ta a. Hmanhmawh tak si, thawm dim tak chung chuan meikhu an hmuhna lam chu an pan ta vang vang a. Sipui ngaw lai tan zawng leh tlang pang vet zawnga kalin chhuah chhawng lamah chuan an chhuk thla ta vang vang a. Tlangzawl leh Sentlang inrina lui lam panin hla deuh hlek atang chuan lui kam chu an zawh chho ta ṭham ṭham a. Pasalṭha Laihanga chuan Raltawna chezia chu ngun takin a chik a, a hnung lam atang chuan a thlir leh vang vang ṭhin. Chutiang ram ngaw hnuai, hnahthel ro leh thingṭang ro tamna hmunah pawh chuan thawm chhuah mang hlek lo chuan a pit zung zung mai a. Ramhnuai lama che tla thang tih a hriat ngawih ngawih mai a ni. Fing thum vel lui dung an zawh chhoh hnu chuan thingkung remchangah Tawna chu a han lawn chho zawt zawt a. An hma bak lam chu ngun takin a han thlir vang vang a. An hma lam leipui fing aia hla mahah chuan meikhu chiai chiai chu a va hmu ta. Rin aia an hnaih tawh avang chuan rang takin a chhuk thuai a. Thil awmzia chu a han hrilh thuai a, engtia tih nge tha ber ang tia an ngaihtuah lai chuan Raltawna chuan, Ka palai, hetah hian lo awm ta ula, ka va bih chiang ta nge? tih leh pen chhuah chu a rual zat a. Khap tuma pasal tha inka a an meuh chuan an piah Raltawna liam tur chu a hmu hman hram a. Umm, i lo ngaichang ngawt mai teh ang u, tiin thut hmun a rem ta a. Raltawna chu thawm chhuah hlek lo chuan a put liam zung zung mai a. Tuibur hmuam dah pawh tling mang lo turah chuan mei lo chhuahna chu a thleng a ni ruai tawh a. A hma ai zawnga thawm nei lo chuan chu hmun chu panin muang deuh zawkin a tawlh hrat hrat a. Reiloteah chuan buk inzar chu va hmuhin mihring tawng thawm pawh a hre thei ta. Pen sawm vel a han pen leh chuan Buk chhunga titi thawm pawh chiang takin a hre thei ta mai a. Zan tam riah tawhna buk ni ngei tur a ni. A bang leh a chung pawh an uluk ngiang mai. Tawna chuan buk chu han hel hretin a tuala saremna tur an dawhah chuan sa an rep ni ngei tur a ni. Meivilin tlangval pahnih chu an tal buai kher mai. Buk chhungah chuan mi pathum vel ni ngei tur hi an mu mek bawk a. A lan danah mai chuan salian tham deuh hlek an kap ni ngeiin a hriat a. Thawm chhuah hauh lo chuan an buk chhaka chhang pik deuh hlek hmun chu panin an awm dan leh va luh chhuah dawn pawha ṭan hmun rem deuh hlek lai tur te chu a melh kual dan dan a. Kir leh mai tuma a inher dawn lai chuan tlem laia zawlbuka a buanpui pa chunga ngei mai chu a va hmu thut mai a, a meng zau kawk mai. Sentlang khua ngei an ni tih a chiang ta. Duh tawka thlir hnu chuan pasalṭha Laihanga ten an nghahna hmun lam chu a pan ta nghal a. Rei rial lovin a thleng phei thuai a. A va thangna chin chu a han sawi zung zung a. Chungliana a hmuh thu te chu a sawi tel hram bawk a. Pasalṭha Laihanga chuan chuti a nih zawngin ngaihngam takin i va pawh rawih phawt teh ang hmiang. Engtizia kan ram china riah buk a han khuar ngawt nge an nih i han chian thuai teh ang. Pasaltha Lianhleia hote pawh an ni mahna tiin an pan ta ṭham ṭham a. Buk an thlen dawn chuan khua a thim a ni ruai tawh a. Pasaltha Laihanga chuan, Kha bukah khan awm in awm em? Zopui tlangval te kan rawn lawi lut dawn e, tiin silai lek kawh vah chung chuan buk lam chu a han thlir a. Buk chhung atang chuan rang fe hian, Laia, khatin rawn intihlauhawm kual vel lo teh. Ral lah kan nih hauh loh hi, tiin Sentlang pasal tha, Laihanga nena inngaina tak mai, pasal tha Lianhlea chu thangchhuah diar khim vah chung chuan a rawn chhuak thuai a. Umm a. Hlei bawp tawi a te vang phiang sen a tul lova kan inpal hah hrep chu ni. Tia nui var varin a silai chu lei lam hawi a kengin buk lam chu an pan zui ta a. Hmel inhre sa leh innel sa ta na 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 chu kut thing meuhin an han inchibai leh rih a. Chhunzawm leh zel tur.